Kan thupui rinzawh fa thenlihna rinzawh fa chu fiahin a awm thin tih a ni. Tuna Pathian lehkha thu thianghlim kan chhiar tak atang khan rinzawh fa, Pathian rinzawh fa chu fiahin an awm thin a ni tih kha fiah tak leh chiang takin Pathian lehkha thu kan chhiar atang pawh khan sawi tam hran pawh ngai lovin kan hre chiangin kan hmu chiang thei nghal a ni. Rinzawh fa te chu fiahin an awm thin a, pakhatnaah chuan Abrahama angin fiahin An awm thin a ni. Lalpa Pathian rinzawh fate reng reng chuan fiahna, Pathianin an rinna rinna fiahna tel lo chuan, fiahna hmunah hruai lo chuan a kawng hi a zawh tir ngai lo reng reng, thil a ti tir ngai lo reng reng a ni. Pathianin a rinzawh fa thil tih tur Thil tih tur a pek te, duty a pek hrang hrang Pathian fate hi Pathianin fiahna, an rinna fiahna hmunah a hruai thin a ni. Abrahama angin fiahin kan awm thin a ni. Chutichuan, vawiin zanina lo kal te pawh hi fiahna Abrahama anga fiahna chu kan tawk tawh deuh fur chuan ka ring a, a la tawk lo pawh chu kan awm mai thei a. Amaherawh chu rinzawh fa Pathianin leilung pian hmaa a ko leh a thlan ama tana Ama aiawh Lucifer-a do a hnehtu atana a thlan a ruat te reng reng chu Abrahama angin fiahna hmunah min hruai lut thin a ni. Kan Abrahama fiahna chu Genesis bung 22 ah khan kan hmu a. Abrahama chuan thutiang Abrahama chu thutiang fa Isaka hring tur a tih a ni a. Tichuan. A lo hmanhmawh avangin Bawinu lakah pawh khan fa a lo nei a ni, Ismaela tih kan hmu a. Tichuan, mahse Pathianin Bawinu fa chu hnawt chhuak rawh a ti tlat mai a ni. Hnawt chhuak rawh a ti. A hmangaih tehlul nen, thutiang fa Isaka lo piang tur kha a nghakhlel em em a. A beisei a, Pathian thutiam pawh a ni a, a hnena Pathianin a sawi a ni. Mahse a lo thleng mai si lo va. Chuvang chuanin Abrahama rinna kha Isaka ah chauh pawh khan ni loin Pathian khan a fiah nasa hle a ni. Bawinu laka a fa atang pawh khan daih tawh khan a fiah a ni. Tichuanin Abrahama chuan, Umm. Pathianin thutiang fa hringa chi tam tak thlahtu ni a, ah, nang malsawmna ni ang che ti a, ah, mal a lo sawm tawh, ah, a ni a. Abrahama chuan a hre chiang lo a ni lo, a hre chiang a ni. Amaherawh chu thutiang fa Isaka kha a pe har em avang khanin a mihrinna atang khanin a a lo inrawlh ta a, a mihring lam hmanhmawhna kha a lo inrawlh ta a. Tichuan a nupui Sari nen khan, Sari kha, Sari pawh khan i bawihnu pawl mai rawh a ti a, Abrahama pawn aw le a ti a. Tichuanin a bawihnu Hagari lakah khanin fa Ismaela a lo nei ta a ni. Chutiang ang chiah a chuan Lalpa Pathianin a leilung pian hma atanga a rin zawh atana a ruat, a hmelma pa ama tana rinawm lo, amah dotu, Lucifer-a dotu atana, hnehtu atana a ko leh a thlan, a Fapa Lal Isua Krista a ko leh a thlan te hi Abrahama ang chuan hruaiin kan awm thin a ni, fiahin kan awm thin a ni. Chumi kawngah chuan keini ho pawh kan lo hmanhmawh thin a, Isaka a lo pian hma khan maw? Eh, Nukimin aw a ti nasa hle mai. Kan ding hial ang e, Nukimi a bu nasa lutuk a. Keini ho pawh hi Abrahama ang chuan Lalpan leilung pian hma atangin a fapa Krista ah chuan rinzawh fa atan min thlang a, min ruat a. Tichuan, malsawmtu ni a, hnehtu ni a, chhandamtu ni turin Krista, a fapa Krista, Messiah ah chuan Pathianin min thlangin min hring tawh a ni Kraws ah chuan. Tichuan, chu kalkawng chu min zawhtir a. Mahse, Abrahama ang mai chuanin Lalpa thutiang, Lalpa aw kan hre fiah lo pawh a ni lo, kan hre chiang lutuk a ni. Mahse, Lalpa rinzawh fa ni a, malsawmna Lalpa tan ni a, chhandamtu ni a, Krista hnathawh chhunzawmtu atana he leilungah ngei hian Pathian fa tak roluahtu a rinzawh fa ni tura min hruaina ah hian Ni a min hruaina ah hian ti zawk teh ang, ni a min hruaina ah hian Abrahama ang chuan kan lo hmanhmawh thin a. Lalpa aw hrefiah reng mah ila, mihring lam kha a lo che ta thin a. Hmanhmawh ruai ruaiin keimahni mihring chakna hian thil tih puitlin kan lo tum thin a, kan lo che ta thin a. Tichuan, bawi nu fa kha Abrahama'n Ismaela a hrin ang mai khan, keimahni atang pawh hianin Ismaela chu a lo piang zawih zawih mai thin a ni. Zawih zawih zawngin Abrahama kha chu Bible-ah kan Pathian lehkha thu-ah chuan Ismaela A tia mawi nu laka a fa kha pakhat chauh a rawn sawi a. Keini ve thung chu Ismaela kha kan hring zawih zawih mai thin a nih chu, kan lo nei nasa hei kan lo hring hnem lutuk thin a nih chu kan kalkawngah hian. Chutah chuan Pathianin Abrahama ang chuan min min hruai zel a, tichuan bawi nu leh a fa chu hnawt chhuak rawh an ti ta. Abrahama chu a hmangaih asin, Lalpa, i hmaah hian Ismaela hi awm thei se aw a ti ngawt ngawih a ni. Abrahama khan, Mahse Lalpa Pathian chuan bawi nu fa kha Hnawt chhuak rawh, bawi nu leh a fa kha hnawt chhuak rawh a ti si a, chu chu Lalpa thu a ni si a. Chuti chuan a hnawt chhuak ta a ni. Nun rum chungin, ṭap chungin a hnawt chhuak ve a ni Abrahama pawh khan. Chutiang ang chiah chuan keini pawh mihring aṭanga mihring chakna leh theihna aṭanga Ismaela kan lo hrin zawng zawng leh thil kan lo tih Lalpa rawng ka bawl e, Lalpa tan ah chutiang khatiang kan lo tih zawng zawng kha a tling lo a ni. Nangmah atang khan pai chhuak vek rawh min han tih li ah chuan kan na thin a ni lawm mi? Rawngbawltu Lalpa tana thahnem ngai em em, tangkai em em in kan lo inhre tawh hlawm sia. Pathianin Paih bo vek turin min han hrilh mai chu a zahthlak a ni ti rawh u. Kan ui em em mai ni. Mahse, Lalpa Pathian chuan paih bo lo thei lovin, hnawt chhuak lo thei lovin min han siam ta. Kan lo tih that tawh ni, ti tha tawh ni a kan inhriat teh lul nen a tling lo. Bawinu leh a fa Ismaela a nih kha, i mihring chakna leh felna thatna a thil i lo tih ve rawng ka bawl e. A, Lalpa, kawngah thuthlung, thuthlung fa ka ni e i lo tihna te kha engmah a ni lo, hnawt chhuak rawh, nangmah atangin tling lo ram a nih kha Lalpan min han ti ta a, a na ngaih ngaih khawp mai. Chutiang chuan rinzawh fa chu Lalpan min hruai a ni. Tichuan, chu mai a ni lo, Abrahama chuan, Abrahama chu Lalpan Bawinu leh a fapa Ismaela a hnawh chhuah hnu khan thutiang fa Isaka chu rawn pe ta ngei a. A neih chhun a ni, a lawm em em a ni. Genesis bung 22 a kan tuna kan chhiar tak ang khan Lalpa Pathian chuan Abraham a tia a han ko ta a. I fapa i neih chhun Isaka hi. Halral thil hlan atan ka hnenah rawn hlan rawh an rawn ti leh ta a ni. Lalpa, i hma hian Ismaela chu awm thei se aw a tih tawh nak a laiah khan hnawtchhuah turin a ten hnawtchhuah tawh hnuah khan Thutiang fa Isaka a nei chhun chu Lalpa Pathian chuan halral thil hlan a hlan tur chuan an ti leh mauh ta mai a. Abrahama rinna kha Pathianin a fiah a ni. Chutiang ang chuan Pathianin rin zawh fa Pathian fa tak rawnluahtute hi min fiah thin a ni. Abrahama khan a hmangaih ber chu Isaka a ni. A nei chhun pawh a ni. Mahse, Lalpan a hrilh angin Moria tlang lamah chuan a kal ta a. Tichuanin, a a a chhiahhlawh tlangval pahnih nen chuan halral thil hlana a a fapa neihchhun Isaka hlan tur chuan a kal ta a, a hlan ta a ni tih kan hmu a ni. Chutiang ang chiah chuan keini pawh rinzawh fate reng reng chu kan hmangaih ber, kan hmangaih ber chu in ang lo ang. A then chuan kan pasal te an ni ang a, a then chuan kan nupui te, a then chuan kan fa te. A then chuanin nupui leh fanau te ai pawhin sum leh pai te an ni ang. A then chu a then chu hriselna te pawh a ni ang, kan hmangaih kha a inang dawn lo a ni, a inang lo a ni. A then chu nula tlangval te chu an eng nge ni in star ve deuh te ho kha maw hang kha in Isaka chu a ni ngei ang. In lo hmangaih em em in lo ngaihzawn em em te pawh kha in Isaka chu a ni. Tin, thenkhat chu chutiang ang, hei, khawngaih a unau nunu zawn in e tan min nen min lo en kalh mai. Unau nunu zawn i te chu khang te chu a ni deuh dawn lo a ni. Star tu pawh nei lo ang. Star pawh nei bawk lo ang. Han ding lawk teh. Han Aw e, a ni e. Star tu a nei chhun chu chung lam Pathian chauh a ni. Leilungah chuan a nei lo vang. Chuvang chuan eng nge ni ngaihzawng star tu tiang chi kha chu a nei ve lo a ni. A Isaka chu a ni dawn lo tawp tihna a nih chu. Chuti nih chuan a nau emi ni ang maw? A hriselna kawng emi ni ang? A nih loh leh ropuina leh chawimawina nge ni ang? A Isaka chu a lo ni ve daih dawn ta a nih chu. Galili ni ang a tia unau pa val ang. A Isaka chu Galili nih chuanin hlan ngei chu ngai leh dawn si nih chu. Chutichuan kan Isaka kha kan hriatthiam nan tikhan kan sawi a ni, kan sawi seng lo vang. Rinzawh fa te reng reng Pathianin a rinzawh fa atana a ko a thlan atana a ruat te reng reng chu Abrahama angin fiahna kawngah min hruai thin, min fiah thin Pathian hian. Kan hmangaih ber kan Isaka kha kan thil neia kha min laksak ngei ngei hi Pathianin tum thin. Chu chu kan hlan hma chuan thlarau nun kawnga kan ke penna tur a dal vek a, ke kan pen thei thin lo va. Tichuan kan Isaka kan hlan hma chuanin rinzawh fa, Pathian rinzawh fa ni tura thlan ni mah ila, rinzawh fa nihna position kha kan va luah thei ngai lo a ni. Chuvang chuan thlan kan nih hnu hian thlangtuin min thlanna hmun thleng kan awm a, la thleng lo kan awm tih hi kan hriat a ngai a ni. Thlan hi a hlu em em a, mahse duhtawk chi a la ni lo tlat a nih chu. Thlangtu Pathianin a min thlanna hmun thleng si lo a, thlan te zinga la tel si kha a awm thei tlat si a ni. Chu chu mahni nun theuh kan in enna tur a ni ta a ni. Umm. Chuan kan Isaka chu Abrahama ang chuan Pathian chuan min dil tlat mai a, halral thil hlana hlan turin min dil a ni. Pathian hi ka hmangaih tawh niin ka inhria a, rinzawhfa atana min thlangtu min thlanna hmun kha ka thleng tawh niin ka hria a, mahse ka lo la thleng lo. Sawmkua pakua ah cancer natna a rawn pe ta tlat mai. Tah chuan ka Pathian aiin ka pasal ka hmangaih tih kha ka hre reng reng lo va. Lalpa Pathian chuan i pasal kha thlah liamna vui liam rawh. Tichuan, umm, a ruang chungah nangmah ngeiin thu i rawn sawi ang, a ti a. Chu chu, umm, thupuan bung 20, thawh lehna hmasa bera tho leh te kum sang rorel chungchang kha a ni a, umm, chhiar tura min tih chu. Hemi Bible chang hian i rawn thlah tur a ni, i rawn vui, i rawn vui tur a ni, min ti a. Tichuanin, A ni thei lo, Lalpa, ka ti a, 90 pakua chhung zawng kha ka tal nasa mai, tal lo tih sermon te chu khati hun lai khanin Lal Isua chuan khen ve lai khan a tal lo tih te chu sawi ka la sawi pha teuh teuh lo mai. Tichuanin, Lalpa Pathian chuan thlah liam la vui liam rawh a rawn ti reng mai a, kei chuan a mak in ti em? Lalpa i ti lutuk. Salvation Officer atangin min la chhuak a, hlawh nei lovin min tir a. Chutihna ka laiin naupang tea hmeithaia min dah i tum hi a ni thei lo, ka thlah liam dawn lo, ka thei lo a ni tiin kum khat ka hnial a ni. Mahse ani chu a rawn na telh telh a, ruhlang a rawn nia. Tichuanin a thawh dawn pawn kaih kaih thawh ngai chhuat dungah pawh kal thei tawh lo. Chutiang ang chuan a awm a. Tichuanin Pathian chuan thu dang engmah ka hnenah hian a sawi lo. I pasal thlah liam la vui liam rawh tih chiah kha a ni. A taksa thi tur tak taka thlah turin min ti a ni. Ka thei lo a ni. Amaherawh chu a lo kal zel a, kum 2000 a lo ni a. Nikhat chu damloin tawngtai turin min ko a, ka kal rawh a tia Pathianin ka kal a, ka rawn haw lamah chuan Power House lai takah khian Pathianin ka hnenah thu a sawi a. Tichuan in ka zuk thleng a, ka zuk thlen zawh ve leh hnu rei vak lovah chuan Lalpa Pathian chuan Umm, i pasal chu thlah liam la, vui liam rawh, min rawn ti leh tut tut avangin. Umm, Lalpa ni leh ka pasal chu ka thlah liam a, ka rawn vui liam e, tunah hian a nunna la nghal rawh. Umm, i duh ang tak chuanin ka rawn, ka rawn keiman ka rawn vui ang e, ka rawn thlah liam ang e, Thahna thuchah ka rawn sawi ange ka ti ta a. Chumi kan tih zawh chiah chuan ani Manipur an hruai daih tawh a, tichuanin kan han in phone ta a. Lalpan a tih dam thu kha e thei miah a lo a awm kha, a e teuh thu te, a dam thu te khatiang ang khan a rawn sawi ta a ni. E thei lovin a awm a nia, a ril a nia a kan sar kha. Tiang chuanin hun rei tak ek pawh i tha nei thei lova awm kha Pathianin tichuan a rawn hruai ta a ni. Tawi zawngin ka rawn sawi a nih chu ka sawi fo tawh thin a, chuvang chuan ka rawn cut tawi deuh hlek a nih kha kim lo mai thei. Chutiang ang chuan Lalpa a nih leh ka sawi tum kan sawi tum tak chu ka pasal chu I i duh ang chuan ka rawn thlah liam a, ka rawn vui liam e. A nunna chu la nghal rawh. I tih i i thu a nih si chuan, i duh dan a nih si chuan ti a, Lalpa thu Amen na chiah a Lalpan min han awm tir chiah khan ka pasal chu a dam ta thek zawk mai ni. Chu Abrahama ang chuan Lalpa Pathian chuan min lo fiah a lo ni reng mai maw? Pathian aiin ka pasal ka hmangaih tih ka hre lo. Mahse, khatiang anga natna a taksa natna thilthan tak lo thleng a. Tichuan, Pathianin thlah liam rawh, la vui liam rawh a rawn tih chiah khan Pathian aiin ka pasal ka hmangaih zawk tih ka inhre chiah. Ka lo inhre reng reng lo a ni. Tichuan, Lalpa Pathian, Pa Pathian rin zawh fa, a rin tlak, a rin ngam ni a, malsawmna ni a, Lal Isuan a thawh chhun zawma chhandamtu ni tur chuanin Lalpan Abrahama ang chuan min lo fiah lo ni reng mai a. Tichuan, Abrahama, Pathianin a fiah angin Isaka kha Pathianin, Pathian hnenah Abrahama khan a duang taka, Pathian duang taka halral thil hlana an hlan chiah khanin beram a pe tlat. Tichuanin a aiawh atan a pe a. Isaka chu a pe let leh a ni, Abrahama kha. Chutichuan, chu kalkawng chu rinzawh fate kawngah hian a awm ngei ngei a ni tih chu kan sawi tum tak chu a ni a. Chutiang ang chuan keimah ngei pawh chu Lalpa Pathian chuan ka pasal thlah liam tura min tih ang taka ka thlah liam chiah a chuan a ti dam ta thek mai. Vawili thlengin min dampui a ni. Israel te Pathian chu fakin awm rawh se. Abrahama anga fiahna kalkawng chu Lalpan min zawh tir ngei a ni. Chutiang ang chuan unaute lo kal zawng zawng hi kan kalkawngah hian Lalpa Pathian rin zawh fa a aiawh a, leilungah ngei hian amah dotu, amah phatsantu, a tana rinawm lo Lucifer-a, Setana, doa hnehtu, Taksa atana a fapa Lal Isua Krista a leilung pian hma daih atanga a thlan a ko te hian Abrahama anga fiahna chu kan paltlang thin a ni. Kan kan chungah a lo thleng thin a ni. Han ngaihtuah teh u, nangni pawh eng eng emaw a lo thleng ang. Inhamthatna tur te, sum leh paiah te nawm nuam taka inkhawsak theihna tur te pawh Lalpa avangin Halral thil hlana inhlanna kawng te pawh kha a lo zawh tir tawh ngei ang che u. Chutiang ang chuan Lalpa Pathian rinzawh fate chu chu fiahna hmunah chuan min kal tir ngei ngei thin. Kan hmangaih, kan thinlung luahtu ber zela kha Lalpan halral turin, Then turin, paih bo turin Lalpa Pathianin rinzawh fate chu min hruai thin a ni, Abrahama angin. Chu kawng zawhtute chu kan ni ti rawh u. Chu kawng chu Lalpan min zawhtir a ni. Chu Abrahama anga fiahna paltlang lo kan la ni a nih chuan rin rinzawh lo fa. Kan ni tihna a ni. Chuvang chuan rinzawh fate reng reng chu fiahna hmunah Lalpan min luhtir thin a ni tih kha zaninah hian Abrahama anga hruai kan nih dan kha Lalpan min hrilh thar leh ta a nih chu. Hei hi lar tak a ni. Mahse. Kan nun kawng zawng zawng kan inchhui a, kan in en nawn lehna turin Lalpa Pathianin a duh a ni. Min hrilh thar leh ta a ni. Eng kawng kawng hi nge kan zawh? Tunah pawh eng enge kan chungah lo thleng? Eng fiahna nge kan chungah lo thleng? Kan kalsan tur thil te a lo thleng teuh ang. Tun hun nu nungah hian thalaite tan phei chuan in kalsan tur, in hmangaih, in duh zawng, in ngainat zawng in i sak a, in kalsan a, in paih bo daih tur in a chim hnem ngawt chauh a ni thalaite a bikin. Chuvang chuanin rinzawh fa Pathianin a rinzawh fa atana a ko leh a thlan te kan ni si a, Abrahama angin tunah hian hruaiin kan awm mek a ni. Fehin, fiahin kan awm mek a ni. Chu fiahna chu palhrang. Kan palhlang dawn nge dawn lo mahni in en a, ka tuna kan chunga kan mimal nun tina thil lo thleng te in enin inbih chiangin kan halral tur chu enge ni tih kha Lalpan min hriattir theuh rawh se. Kan paihbo tur, kan kuangkuah reng lo tur, kan chelh reng lo tur, kan Isaka kan duh ngawih ngawih kan thinlung luahtu, kan halral daih tur ni si kha eng enge awm kha kha inenfiah turin Lalpan min duh a ni. Pahnihna ah chuan hrehawmna rawhtuina mei ah Rinzawh fa chu fiah in kan awm thin. Daniel-a te thian zaho kan chhiar tawh ang khan kan hmu a. Lal Nebukanezzar-a khan rangkachak milim a din a, chu chu chibai buk turin ram chhung zawng zawnga mite a ti a ni. Kan hria. Hei pawh chang lar tak a ni. Kan sawi fo tawh thin a ni. Mahse, mimal nunah hian lak luh bet chat na chang hre lo hian midang tan deuh te pawh hian kan lo ngaithla fo thin. Midang tan tuman kan ngaithla tur a ni lo a, mahni tan kan ngaihthlak a ngai a ni. Mahni tana ngaithla turin Lalpan min duh a ni. Tichuan, Daniela te thian zaho kha kan hmu a, Lal Nebukanezzara chuan a rangkachak milim siama chu ram mipui zawng zawng chibai buk turin a ti a. Amaherawh chu Mesak, Sadarak, Abednego te kha Khan Pathian nung Israel te Pathian chauh lo chu chibai an buk thei lo va. Lal Nebukanezzara milim rangkachak milim siam chibai kha an buk duh lo a ni tih kan hmu a. Lal Nebukanezzara an chhan dan te, Lal Nebukanezzara'n an hnena a sawi dan te nichin khan Pathian lehkha thu ah kan chhiar tawh a ni. An chhan dan te kha a ropui asin. I rangkachak milim hi chibai kan buk dawn lo. Aw Lalber, i kut ata hi kan Pathian chuan min chhan chhuak thei a ni. Min chhan chhuak dawn lo mahse i rangkachak milim hi chibai kan buk lo ang an ti a ni. Chutiang hun chu rin zawh fa Pathianin a rin zawh a rin ngam a ai aw a leilunga ding chhuak tur atana a ko leh a thlan te reng reng chu hrehawmna rawhtuina meipuiah chuan fiah in kan awm thin a ni. Mesak Sadarak Abednego te ang chuan Rangkachak milim chibai buka dam nungdama awm malsawmna dawng tur. Rangkachak milim chibai buk lo chuan rawhtuina meipui sa takah paih luh a tih paih luh a tihhlum tur. Chu dinhmun chu kan mimal tin kan hring nunah hian a lo kal thin a ni. Rawhtuina meipuiah hian Lalpa min thlangtu, min kotu, a tana min ruattu hian rawhtuina meipuiah hian min fiah thin a ni. Rinzawh fate reng reng chu rawhtuina meipuia fiah lo tumah an awm lo. Rawhtuina meipuia fiah lo a awm kan la nih veng veng chuan ngaihthat thlak lo tak a ni. Zawk a na. Hrehawmna rawhtuina mei puiah chuan Lalpan a rin zawh fa a ko leh a thlan te reng reng atana a ruat te chu min fiah thin a ni. Rawhtuina meipui chu Mesak Sadarak Abednego te chu meipui tak takah khan Lal Nebukanezzara milim siam, rangkachak milim siam chibai an buk duh lo avang khan a leh a leh sarih a saiin meipui rawhtuina meipui kha tuah rawh u a ti a, tichuan an paih lut ta a ni tih kan hmu a. Rawhtuina meipui tak takah khan an paih lut a, mahse. Pathum chauh an thian ni mahse pali an ni ta meipui chhungah khan. Hallelujah! A va ropui em maw? Rawhtuina meipui pailu hmain pathum an ni a, pailu hnuah chuan mi pali an ni ta tlat. Lal Nebuchadnezzar-a pawh khan mi pali meipuiah khan a rawn hmu ta a nih kha. A mak ti rawh u. Khatiang ang khan Lalpa Pathian chuan rawhtuina meipui atang chuan Mesak, Sadarak, Abednego te kha a chhan chhuak ta tlat mai. Tichuan, Lal Nebuchadnezzar-a'n kan han chhiar zel chuan, Daniel-a bu kan han chhiar zel chuan, Daniel-a Pathian biak hi biak vek tur a rawn tih phah ta hial a nih kha. Chutiang chuan rawhtuina meipui chhung atang khan hnehtu an rawn ni ta a ni, Misak Sadara ka betna aw te kha a va ropui em ti rawh u. Chutiang ang chiah a ding tur chuan Lalpan leilung pian hma ata Amah dotu Lucifer-a doa hnehtu tur a rinzawh fa chu a Fapa Lal Isua Krista ah chuan min thlangin min siam tawh a, Kraws-ah chuan min rawn hring tawh a. Tichuan, chung mite reng reng chu hrehawmna rawhtuina meipui ah pailuh lovin a awm tir ngai lo. Hrehawmna rawhtuina meipui chu eng nge ni? Mesak Sadarak Abednego te chu meipui tak takah pahin an awm. Tun hunah hian keini tan hian hrehawmna rawhtuina meipui chu eng nge ni? Meipui tuah hluah hluah lam a ni lo. Maw? Harsatna kawng peng hrang hrang a ni. Maw? Harsatna kawng peng hrang hrang, natna te, taksa thihna te, maw? Natna khirkhan tak tak te, chhungkua ah ei leh inzawnna kawmah kawngah harsatna na mel lo tawhna te, Mi hmuhsitna, mi dohlawhna, mi sawiselna, miin min sawichhiatna te, miten min hekna te, heng zawng zawng hi hrehawmna rawhtuina mai chu kan tan a lo ni ta a ni. Mesak Sadarak Abednego ten meipui tak taka an awm ang kha chuan pailu an awm ang kha chu a ni ve lo a ni. Mahse, hrehawmna rawhtuina mei chu harsatna kawng peng hrang hrang te hi kan tan chuan a lo ni ta. Chu hmunah chuan Lalpan min dah a ni. Hallelujah! Min sawichhetute, min sawiseltute, A dik lo chuti khati min titu te, a ni lo leh min lo hek tu te, a ni lo leh Pathian mi dik taka min hmu lo tu, mi an kalna lam lama min lo sawi chhe tu te an awm a. Chu mai ni loin natna khir khan tak tak te kan chungah a lo thleng a. Harsatna bawrhsawmna, sum leh pai tlakchhamna te, Nupa inkarah harsatna problem hrang hrang te, inthurual lohna, inlungrual thei lohna te a lo thleng a. Fate nena inkarah te, chhungkuaah harsatna problem hrang hrang te, harsatna mai mai satliah ni lo. A aia nasa lehzual harsatna puitling kan ti dawn nge? Harsatna ah pawh hian a puitling leh tling lo pawh hi a awm ve le, a mei mei tih vel te hi a awm ve a. Chung zawng zawng chu kan tana hrehawmna meipuia fiahna hmunah Lalpan min dah luhna chu a ni. Mesak Sadarak Abednego te khan meipuiah kan kan i milem Pathian chibai kan buk lo ang, mahse meipuiah hianin paih luh kan duh lo an ti em? Ti lo. An indawh tawp. An indawh tawp. Lal Nebuchadnezzar-a rangkachak milim siam chibai an buk duh lo. Van Pathian, lei leh van siamtu, vawngtu leh awptu Pathian chauh chibai an buk a ni. Chutichuan. Meipuia paih luh an ngai ta si a. Kan duh lo, kan duh lo an ti em? An ti miah lo. An tang lo maw? An tang lo. An phuar hlawm a, an paih lut tawp a, an paih lut tawp ang khan an awm mai ni. Rinzawh fa, Lalpa Pathian rinzawh fa te chu hrehawmna meipuiah tunah hian paihluin kan awm mek a. Hrehawmna harsatna problem hrang hrang kha kan sawi seng lo, kan chungah lo thleng mek hrehawmna meipuia fiahin kan awm a ni. Chutah chuan tal kan awm em? Ka duh lo tiin chu hrehawmna, hrehawmna chu hel tumin, hel tumin ṭan kan lo la em? Ṭan kan la a, hel tuma chung harsatna, problem hrang hrang aṭang lak aṭanga inthiar fihlim tuma, thiam chan tuma emaw chu harsatna tihkian tuma ṭan kan lo lak chuan Rinzawh fa kan ni dawn miah lo nia. Rinzawh fa chu hrehawmna meipuiah khan pailuin fiahin an awm a ni. Chu chu kan chhinchhiah tur a ni chu. Tuna harsatna i tawh a kha chu harsatna i tawh mek, i mang an ruk em em, i buai em em, i nun rum ngawih ngawihna atang khan tal chhuah tum suh. Lalpan hrehawmna meipuiah a fiah mek che nih kha. Hrehawmna meipuiah a fiah hun chhung tur period ah chuan chu hrehawmna meipuiah chuan fiahin awm mai rawh. Kalbosan tum suh, hel tum suh, i hel thei chuang lo vang. I hel thei chuang lo vang. A aia nasa leh zual zawk i chungah lo thleng zawk mai ang. Chutiang ang chuan Pathianin a rin zawh fa, a hman tlak, a rin tlak, a rin ngam ni tur te reng reng chu, chu fiahna meipui a pai luh lo chuan a hmang mai mai lo, a ring mai mai ngai lo a ni. A rin zawh fa ni tur atana lal ni, a rin zawh fa atana a ko leh a thlan te chu a rin zawh fa ni ngei turin Lalpan fiahna hrehawmna fiahna meipuiah a pai lut ngei ngei thin. Chu hmunah chuan i awm mek a ni. Chuvang chuan Lalpan a dah chhung che hrehawmna rawhtuina meipuia Lalpan a fiah chhung che kha chuanin kalsan tum lovin Awm mai rawh. I tawngtai duah hluah a thei lo a nih pawn awm mai rawh. Tawngtai duah hluah leh hluah lo pawh hi Pathian min tehna lam a ni lo a nia. Lalpa chuan thinlung a nia en. Thusawi thiam leh thiam lo hi Lalpan a tehna a tehfung a ni lo. Tawngtai thiam leh thiam lo tih te hi Lalpan tehfungah a hmang lo. Thinlung a nih Lalpan a en thin ni. Thinlung, thinlung. Chu chu a ni. Pathian thutak thuril inthup tlat. Hmelma pa Setanan Pathian laka rinawm loh Lucifer-a khan a thup tlat chu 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 a ni. Lucifer-a Pathianin a aia hnuai a ai a aia hnuai chauha a dah mawina tinrengah a thuam. Pathian laka hel ta, Pathian laka rinawm lo pa thuruk chu zaninah hian phawrh chhuahin a awm leh ta a ni. Israel-te Pathian chu fakin awm rawh se. A va han ropui em! Lalpa rinzawh fate hian. Lucifer-a Setanan a thuh ru khiau khiau te hi kan phawrh sak zel dawn. Kan phawrh sak zel dawn. Hneh chung leh hneh zel tura kal tura Lalpa ko leh thlan kan nih avangin Lal Isua Krista kha hneh chung leh hneh zel turin a chhuak ta a. Tichuan, Kraws thihna tuarin Kraws thihna hmunah chuan keini Lalpa rinzawh fa Israel thar dik tak mihring thar Pathian hrin te hi Lalpa rinzawh fate min rawn hring ta. Chutichuan Lal Isua ang chuan. Hneh chung leh hneh zel turin Lalpan he leilungah ngei hian min tir chhuak ve ta a ni. Chuvang chuan Lalpa Pathian rin zawh tlak a rin ngam hna tur hei hi ti rawh aw, hei hi chu ti lo la, hei hi ti rawh aw, he lai hi va la ti leh rawh aw, a he lai pawh hi ti a ngai a ni ti a chhawrna tur tam tak Lalpa Pathianin a A hmuhna mihring ni ngei tur hian fiahna, hrehawmna fiahna meipuiah hian Lalpa Pathian chuan a rin zawh fate hi min fiah mek a ni. Fiahin kan awm mek a ni. Kan va ni hleuh em? Hrehawm mahse a va ropui em? Kan mihring lam chu a rum thin alawm, kan tap thin alawm. Hlim tak te hianin chhungte pawh hi pindan atangin kan chhuak a, oi in tha em chaw ei tawp awm hian hlim hmel deuhin kan han awm a, pindanah kan han lut a, kan nun rumna khanin min rawn chhun a, Lalpa hma hian kan tap thin a ni. Chhungte hnenah tlai taka hmel hlim taka kan awm pawh hian pindan chhungrilah Lalpa min hmuah cho chuan kan tap thin a ni, in tap thin a ni lo mi? Chutiang khawpa hrehawmna ina hrehawmna ruahtuina maiah chuan Lalpan min fiah a fiah mek te kan ni. Hrehawmna meipui hmun atanga min la chhuak leh tur pawh chu Lalpa Pathian a ni. Chuvang chuan mi pali ka hmu khawvel lalin a ti e tih te kan sak tawh kha ti rawh u, Lalpa kan ṭan che tih hla ah khan. Lal Nebuchadnezzar-a'n Mesak Sadara ka Abednego te mi pathum. Mahse meipuiah chuan mi pali Lalpa vantirhkohna awmpui ta tlat mai. Lal Nebuchadnezzar-a khawvel lal chuan a hmuh ang khan tun hunah hrehawmna a ruahtuina meipuiah Lalpa Pathian chuan a rin zawh fate reng reng chu min i fiah mek a min paih lut a ni. Mahse khawvel lal hian kan hnena awm Lalpa hian a rawn hmu dawn a ni. Krista leh a Lalram atan leilung khawvel hi Lalpan a la rawn siam dawn a ni. A va ropui em! Kan hnena awm kha keini va sawi a ngai ta lo, khawvel lalin a hmu a ni. Khawvel lalin an la rawn hmu dawn a ni. A va han ropui teh lul em! Israel te Pathian kan Pathian min thlangtu chu fakin awm rawh se. Tichuan, pathumna chuan Lal Isua chungchang thu ah khan kan hmu a. Lal Isua kha chu fiah awm a ngai hran lo a ni, Pathian fapa a ni. Mahse, Pathian rinzawh fate chu fiahin Abrahama angin kan awm thin. Tichuan, hrehawmna rawhtuina mei puiah te pai luhin kan awm thin. Tichuan, Lal Isua kan zui, Lal Isua angin thlemna kan chungah a lo thleng thin a ni. Lal Isua thlemna kha Puitling takin, kimchang takin Lalpan min sawitir tawh a. Mahse, zaninah, chuvangin zaninah chuan chutiang taka kimchangin kan sawi dawn lo a ni. Lal Isua angin Pathian rinzawh fa atana Pathianin leilung pian hmaa Fapa Krista a a lo thlan, a lo ruat tawh te reng reng chu A fapa Lal Isua an pui ngei a awm tura a ruat lawk diam a ko a thlan te rawmbung riat a kan hmu ang khan kan ni si avangin Lal Isua angin thlemin kan awm thin a ni. Lal Isua thlemna kha chanchin tha Mathaia Bungli-ah khan kan hmu a, Lal Isua Setanan a thlemna kha Kan hmu a, a hmasa berah chuan a rilṭam lai takin lung hi chhangah chantir rawh, chaw ah chantir ta che, a ti. Mahse Lal Isua chuan mihring hi chhang chauhin an nung lo. Mihring hi chaw chauhin an nung tur a ni lo va, Pathian ka a Pathian ka a chhuak thu tinrengin an nung zawk tur a ni tiin a chhang a ni. Chu kalkawng chu chu hmun chu Lalpan a rin zawh fa atana a fapa Lal Isua Krista a A thlana a ruat te reng reng chu chu hun chu Lalpan min hruai thleng thin. Tisa khawsakna kawngah sum leh pai harsatna tlak chhamna te kan nei lai tak, kan khawsak a harsat lai tak te hian Lalpa duh lo ang zawng sum leh pai awlsam tak leh tam tak Sum leh pai tam tak kan hmuhna tur te hi kan hmaah rawn inhung thin a ni. Mahse, chu chu kan lak tur ni si lo a ni. Chu kawng chu i zawh tawh em? Lal Isua, Pathian Fapa an pui ngei a awm tura rinzawh fa atana Pathianin a ruat a thlan i ni si a, chu kawng chu i Lalpan a hruai lut tawh che em? Mahni zel kan in en a ngai a ni. Harsatna problem hrang hrang sum leh pai chauhah pawh ni lovin min hrethiamtu tuman awm lo a thiam loh chantir kan ni a. Chutih lai takin thiam min chantirtu tur, dik lo taka thiam min chantirtu tur te an lo kal a. Chung chu lung chhanga chantirna a ni a. Thiam min chantirtute dik lo taka thiam min chantirtu turte kha kan lo support a, kan lo amen vaih chuan lung kha keini chuan chhangah kan chantir tihna a lo ni ta a ni. Chutiang ang hmun leh hun te chu Kan kawngah hian, Rinzawh fate kawngah hian a awm thin a ni. Chu kawng chu, chu kawng chu i zawh tawh em? I chungah chungte chu lo thleng tawh thin em? Lal Isua chuan lung kha chhangah a chantir duh hauh lo a ni. Sawi tur a va tam em? Tisa khawsakna kawngah pawh Heng ang lung chhangah chantirna hun turah te hian Lalpan kan chhungkua min han hruai tak tak chu a rapthlak asin. Tlai che chhun tur awm lo ah pawh laiin in chhe ber te kan luah tur Lalpan min pe min pe a kan luah laiin umm he lamah pastor tur te sorkar hna thawk tur te min rawn sawm mai chu lak a awl teh asin. Mahse Lalpan lung hi chhangah chantir rawh tih hmunah in awm a ni pakhat mah in hamthatna tur kha in la tur a ni lo min ti. Chu kawng Chu kawng chu i nunah khan a lo thleng tawh thin em? Kawng peng hrang hrangah khan tih kha Lalpan min zawh chu a ni ta a ni. Rinzawh fa, Lalpa Pathian rinzawh fa atana Lalpan a thlan te reng reng chu chutiang kawng chu Lalpan a zawh tir ngei ngei thin a ni. Lal Isua chuan Pathian ka mihring hi chhang chauhin an nung lo, Pathian ka a thu tinreng rawn chhuak chuan an nung zawk a ni, a ti a, a kalsan daih mai. Chutiang chuan i kalsan ve em? Nge ni, i lo la ruak ruak mai thin. Mahni nun in enfiah turin Lalpan min duh zel a ni. A pahnihnaah chuan Setana chuan Lal Isua chu tih ngaihna a hre ta lo va. Tichuanin, Diabola chuan khaw thianghlimah chuan a hruai lut a, temple chhipah chuan a dintir a, a hnenah, Pathian Fapa, i nih takzet chuan zuang thla ta che, nangmah enkawl tur chuan a vantirhko te a tir mai ang, i ke lunga a insawh nat loh nan i kutin an an kutin an lo dawm ang che. Tih ziak a ni si a, tih khan Setana chuanin Lal Isua chu tih ziak hmangin an bei zui leh ta a ni. Tichuan, Lal Isua chuan, Lalpa i Pathian fiah suh tih ziak a ni kha, tiin tih ziak hmang bawkin. Hmelma pa Setana Diabola chu a lo chhang dang leh ta a ni tih kan hmu a. Pathian rin zawh fa, Pathian Fapa nei chhun, Pathianin a rin zawh fa chu la Isua Krista chu a ni a, a rin a va han rin zawh awm, a va han rin tlak tak em ti rawh u, a Pa Pathian tan hian. Chutiang anga awm tura a ko leh a thlan Pathianin Kraws-a a hrin te kan ni a. Tlang chhip, aw, biakinn chhip, aw, aw, khaw thianghlim, khaw thianghlimah chuan a hruai a, temple chhipah chuan a dintir a, an ti a. Temple chhip a din, khaw thianghlimah chuan. Pathianghlim, Lalpa thlarau ina a lo hruai tawh thu a lo hriat tir tawhna ah chuan a thlarau nun chu kan thlarau nun chu hruaiin a awm tawh. Tichuan, Temple chhip zumah an tih chu Pathian Temple Niin Pathian Temple a chenna in thianghlim a Temple kan ni, kan ni kan tih tawh kha Bible pawhin kan Pathian lehkha thu pawhin min ti a ni. Chu Temple, Pathian Temple nihna ah chuan chanvo ropui tak mai sang takin Lalpan Min hruai a maw? Min hruai tawh a, a tam tak hi chu keini ho chu min hruai lo, mihring hmuh theihah chuan. Mahse Pathian temple te kan nihna zawnah hian tunah hian temple chhip zum zumah chuan Setana chuan min hruaiin ko leh thlan ka ni, Lalpa thuthlung kengtu ka ni tiin sang takah chuan kan awm ta a ni lawm mi? Aw, thlarau nunah hian chang takin kan awm a ni. Chuta tang chuan thla thla rawh a han ti ta a. Nangmah enkawl tur chuan a vantir ko teh a tir mai ang. I kuta i lunga i ke lunga i insawh nat lo nan an kutin an lo dawm ang che tiin. Lalisua chu Diabola chuan an tlem leh ta a ni tih kan hmu a. Mahse Lalisua chuan, Lalpa i Pathian fiah suh tih zia ka nih kha tiin a lo chhang a ni. Chu thlemna Lalisua ina thlemna a tawh ang chiah chuan Lalpa rinzawh fate hian thlemna kan tawk thin a ni. Thlemna kan tawk thin. Lalpa Pathian Pathian thu vek hmangin maw? Tunah hian Setana hian kan sawi fo thin angin Pathian thu number zaah number 90 point 9 hmangin min rawn bei tawh a, Pathian mite point pakhat chiah a hman thei lo a awm. Chu chu Lal Isua, Lal Isua'n Kraws a min hrinna point chiah hi a hman thei lo a ni. A dang zawng zawng a hmang thei vek. Thudik chan ve pawh a ni lo. Number zaah number 99 point 9 hian Pathian mite Setana'n min bei tawp a ni. Lalpa rinzawh fate hlei hlei hi min bei a ni tunah hian. Chutiang ang chu a ni a, chungte thlemna chu Lalisuan a tawh ang khan Lalpa rinzawh fa ni tura Lalpan a thlan a ko te hian kan tawk thin a ni. Lalisuan a chhan ang khan Lalpa i Pathian fiah suh Tih ziak hmangin chumi Bible-ah chuan chutiang chuan a awm a, min rawn ti mah se, Lalpa, i Pathian fiah suh, Lalpa thu lo chu ka ka ngaithla dawn lo a ni kan tihsan mai hi a ngai a ni. Pathian thu vek hmangin min rawn bei tawh si a, a pathumna ah chuanin umm. Diabola chuan tlang sang tak chungah a hruai leh a. Khawvel lalram zawng zawng leh an ropuina zawng zawng chu a entir a. A hnenah chuan bawkhupin chibai mai buk la, heng zawng zawng hi ka pe vek ang che a ti a. Mahse Isuan a hnenah, Satan kal bo daih rawh, Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawn cho bawl rawh tih ziak a ni tiin a lo chhang leh a ni tih kan hmu a. Tlang sang takah, tlang sang tak chungah a hruai leh a. Khawvel ram zawng zawng leh a ropuina zawng zawng chu a entir a. Pathian rin zawh fate atana Lalpan leilung pian hmaa a ko a thlan atana a ruat te reng reng hian chungah hian Lal Isua thlema a awm ang hian kan chungah a lo thleng thin a. Tichuan, tlang sang takah han tih chu khawvel ram zawng zawng maw? Khawvel ram zawng zawng, khawvel ropuina, khawvel ropuina leh mawina zawng zawng te chu min thlir tir a ni. Lalpa ko leh thlan kan nih tawh mai avang hian, ko leh thlan kan nih mai avangin, rinzawh fa atana Lalpa thlan kan nih mai avangin khawvel ropuina leh mawina hi Kan hmu lo a ni lo. Setana hian min rawn bei a, tichuan khawvel ropuina leh mawina zawng zawng chu min thlir tir a. Khawvel leh a chhunga thil ropui leh khawvel lo changkang zela thil changkang tak tak te pawh hi min thlir tir vek a ni. Chutichuan Heng zawng heng zawng zawng hi chibai bawk khupin chibai min buk la, ka pe ang che, min ti. Chu kalkawng chu, chu thlemna chu rinzawh fate hian kan chungah lo thleng tawh em? Khawvel ropuina leh mawina, mawi ti em em, ropui ti em em, a mawina leh ropuina va hmu pha vek te hian kan awm tawh ngeiin ka ring. Thalaite phei chu in awm nasa ngawt ang. Mahse, Lal Isua erawh chuan, Satan kal bo daih rawh. Lalpa i Pathian chibai bula ama rawng chauh bawl rawh tiin Setana kha a hnar a ni. Chutiang ang chuan rinzawh fa, Pathian rinzawh fa atana Lalpan a ko a thlan te hian chu thlemna, Setana thlemna, Pathian laka rinawm loh Lucifer-a, Setana, hlemna mai mai te chu lo chhang let a lo do let tur hian Lalpan min duh a ni. Chu chuvang chuan chu kalkawngah chuan Lalpa Pathian hian min hruai thin a ni. A tan mi rinawm. Ama tana rinawm loh Lucifer-a. Thu kan awi zawk dawn nge? Lalpa Pathian min thlangtu, min kotu thu kan awi zawk dawn tiin hlemna hmunah te min dah lut thin a ni. Chuvang chuan zaninah hian rinzawh fa chu fiahin a awm thin. Rinzawh fa chu Lal Isua kan zui Lal Isua angin tlem thlemna kan tawk thin. Mahse, Lalpa Pathian chauh chibai buk turin Pathian laka rinawm loh Lucifer-a chu chhang let zel turin Lalpan min duh avangin Lal Isua angin Setana tle thlemna hmunah chuan min dah lut thin a ni tih hi I hria ang u tih hi Lalpan a duh a ni. Rinzawh fa chu fiahin a awm thin. Lalpan a thu kan zavai atan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen.